He channel lo thia tu zong zong te zawai chi pai ve kule. He channel hi lo subscribe lo ni chuan khong ai mi lo subscribe sakla notification bell lo me sa pe ni dunia. Voina movie ko recap turi American horror film sang ni pakwa anti chua Grace ti ani a he film hi munam inti ngai kring thlat ani a film masalma chuan Madeline le Michael te nu pa chuan nu panun an man mek lai ani a an man zo chuan Madeline chu khuma lo muin ain ngai to ne newa atha alo veile ta a Michael te chung chuan Zandria kil pui ngalin aron lo a Madeline po lo rai to in an Zandria e to te chu sa te lo fekin alo bot seya Michael no chuan Madeline chu eile in uluka ain luklang taka e turin alo shil ve mola Madeline chuan arai chunga in kol turin Patricia ichu aroi thu alo shil ve mola Michael nu chuan harem atilo hle a ma se Madeline chuan Patricia ichu achian lui thatak le ama a clinic door anei thu te chu alo shil ve mola chutia Zandria te an eizo nu chuan Madeline le Michael te chu Patricia I tlo torin kal antuma Madeline rai chung omna tur clinic chu an wathling ta a Shelley chuan lo welcome mola chu Patricia I assistant ani a reilo te nuwa chuan Patricia I chuan aron zom vele ngal meya anti ti homal mala Madeline chuan voini lai mei naute nei an lo lo cham thu te chu Patricia I arila Madeline chuan Patricia chu kumthum chung lai mei rai theina turin damdoi alo eido thu te ashil vele ngal boka Michael chuan ring heldewin Patricia hi thiamna background chu a endu thu ashila Patricia I chuan ti hian shilin naute neitir chu hunrei to takatanga athil ti to le athiam zia te chu alo shil mola Michael le Madeline te chuan an chwa san main Patricia I chuan Madeline chu amale naute chu in enkol thaturin acha non le a Madeline le Michael te chuan tuk chuan an eile mekla chuan phone call ronji in Michael chuan ba latur chuan a thau chuaka Michael an room danga anu phone call chu amang ve meka omlai chuan Madeline chu apum ronna thutin Michael po chu rontlan phei fatin amang angphi boina sa hle a chanpui tu ko fatin ambulance chu akauta fata hospital chuan Madeline chu an shwai thlengta a hospital chuan Madeline chu an shwai thlen nu chuan Madeline treatment tul angte petura andin holai tak chuan Madeline chu nasatakin awin enkol chu adulo thu ashila chutia aw boy lai po chuan Richard te chuan doctor te chu damdoi an pek tur te lo shil ve ngal mola chuti mek lai chuan Michael po chuan Vivian chu Colin an omdan te chu lo shil ve mola Patricia I po chu shil ve ngal bukin hospital alo kal tur thu angin be boka hunrei lo te nuwa chuan Patricia chu ronthleng vele ngalin doctor te chu until ti lai topsan ngal turin atia chutia an topsan du lo lai chuan ama po chuan medical degree ani thu te chu ashil ve mola Patricia I chuan a Madeline medical report chu peturin atia chumi nu chuan doctor te chuan Madeline chu chwa tirin Michael le Madeline te chu an in lampanin an in khalho vele ta a chuti mek lai chuan boina an tok thut meya chutia an accident na chuan Michael chuan anunna achan pal ta hlau meya Madeline ero liam tam tak nen adam chuak hlau meya Patricia chu Colin puina chu abadila sin danga hankai le ta ila Madeline chu Patricia clinic khuma chuan alo murenga Patricia chuan lo en Colin avil zui reng boka Patricia chuan Madeline pumchunga naude omchu accident an to lai khan athi ve ngal ti ashia Madeline chu camera atang en rengin apum chunga naude chu athi thu ashil she ema nau nei pa ngai anga nei tir chu atum ta a nirei lo te nuwa chuan Madeline tui bom chu aketa a
Patricia i clinica chuan an kalpui ta a Medilini naw nei tur chu nu to ho chuan lopui ve in batapa chuan an thutira Medilini po chuan na te in atrena sa hle a naw te chu ron piang ta a ama ero chu aron tap chuak lo mai hun thol pek tha te in an kyan san ri ta a Medilini chuan naw te chu nude apeta china Patricia i chuan Medilini chu camera atang lo en ringin Medilini bula avakal chuan maktak mai naute chu anung tlat maya Medilini chuan lim tak mai hia Patricia i chu lobia in anaute ming tur chu Gracie ani tur thu chu alo soya asin danga kan kai le me nga Medilini chu himdam takin Patricia i clinic atang chuan achwaka apasalanu chuan Dr. Richard chu horon turin alotive mulmula apasalanu Viviani po chuan atunu chu vai khatal amodu thu chu ashil tel buka chuti mek lai chuan Patricia i chuan Medilini tlo tur chuan avakal ta a Medilini po chuan a phone call man lai chu ti topin Patricia nen chuan anin bile ta zoka Patricia i chuan pangpar ron kengin nauti thar anei chu lompui nate ron lan ve molmola Patricia chuan naude chu hospitala in checkup tir turin thuron alo pevele boka ama ero chu Medilini ero chuan alo nar chiang hle a arai chungchang vel chu damdoi thiam na ne na enfia vel chu atula atilo thu alo sei ve boka Medilini chuan anaute Gracie lopiang chu thiro pile van nei na wang ani thu alo shilve boka nikhat chu naute Grace i sam akhoi sak heu heu lai chuan Gracie sam chu aron tlatawaka zanlaya naute Gracie entura abat tho mek lai chuan naute khum zona thil mak tak mai hi alo thoka theitop choin no kian atuma atuka chuan Gracie khumzona chuan net chu azar ta a Gracie chu boltumin bolin thlenga chuan asil mol lai chuan atui chu aron sen vek maya alak chwa ralin naute vuna chuan engemo ser chu apuna aron lang takul maya Patricia chu chanpuina deal torin akola chuti mek lai chuan thil thlok thei chu an in banga le chunga te chuan lo bet thup maya naute chu nute pek an tum zeta ma se alwak chhuak zel mei buksi a chuti mek lai chuan Viviani chu afapa thina sunin alungai ema afapa thi chana Medilini chu alamo pufana naute chu to adu hleya ama ero chu kolpo Medilini chuan alo chang theilowa Dr. Richard chu vatlo le in Medilini ina kalturin avapin ve mek boka reporta Medilini chu ril rulam boy anga thailang turin ati boka Viviani ngai dan chuan chu report chu anei thei ani chuan atunu chu anei thei don wang ani zanlaya Medilini muhil lai chu anute anat em wangin athauta a anute mur chu thisenin alo khata Gracie chu anute apeta a naute Gracie chuan lo ne in athisen chu a hip sakta a supermarket ha chuan Medilini chu kalin sashing zorna lama chuan apeng pheita a sashing tam tak chu honin afanu ne katan chuan asor sakta a abigan ni na zong po chu abo thei hial ani asashing sor chu naute nek boma chuan da in anek turin atita a atir chuan Gracie chuan anhedu lo masa a anwa chuan anni ve le ta a abul lo nokte pai pa a pona achhuak chu anin pona chuan kar pakhat loading rangin an entha in ashita a ama ero chu Patricia lekha lo ni in Medilini chu inchunga alu le nuin afanu Gracie chu lo tapin ran thisen sor a indir te chu alo luak chuak le veka sumi nu chuan Medilini chuan athisen bok chu anek tir le ta a Medilini chuan Patricia i chu Colin Shelley i chuan alo changa Shelley chuan do chain Patricia i chu mundanga om thu alo shila
afanu Gracie chu Madeline chuan thisen hmang chuan achom chunzom ta zela chutia afanu athisen na pek ring awang chuan Madeline chu alo dangin alo chaklo ta ema chuti mek lai chuan Dr. Richard chuan Madeline chu ronlo atom ve mek boka Madeline chuan Dr. Richard chu hoviau ma se alu tir ta shama Richard chuan lo ending ngalin Madeline chu adam chian ma chu naute nute nek tir to lo turin ati a Dr. Richard chuan anute tui chu a thatlo enchin na tur chu thorin anute tui chu asor sakta a afanu Gracie chu mak tak main aron trap chuak ta vaka rang tak main in chunglama chuan naute trap ve en turin akalta a Madeline chuan chho fatin glass bottle nen chuan achut hluta a chhuata chuan ni khoshelawin atluta a Madeline chuan bathroom a chuan nukphein Dr. Richard thisen chu anau te pek atumta a bottle ruaka chuan thun mekin chuti lai tak chuan apasana no Vivian chu runtalin kongkhar chu aron kikta a Vivian chu ama thua lutin invel chu en kwala aruka inchung lama achho lai tak chuan Madeline chu lo amin kitchen lama inkom turin alo somta a afanu Grace ichu amuthil ri thu asoya Vivian chuan atunu chu amodu tlat thule alo kalchan ani thu asoya Madeline chuan RMT lo thu pok chu asoi non le thin Vivian po chu beidongin bathroom mangtorin lemchangin Vivian chu arukin inchunglama chuan achhota a Grace I awahmuta a tui takin alo muhil meka Madeline chuan Vivian bathroom mang chu rei atita angreng hle a Madeline chuan kowin aron chang ta silawa inchung lama tang chuan thom ronri chu ahreta a dan chho fatin afanu Gracie chu alo bota a Vivian chuan chwa ruk dan tur chu alo ngai to ve meka bathroom a abiru mek lai chuan Dr. Richard ruang chu awa muta thut meile inven nanti in tobo chu kengin Gracie nen chuan in hnuai lama chuan achuk thlak puita a Madeline chuan a thei topin a thlema afanu Gracie chu plate turin alo ti a Gracie chu danglam bik ani thule atana a chei tur a shan bik thu te chu alo shila Madeline chuan naute chu lakatuma avaban lai chuan Vivian chuan alo chuchara Patricia chuan an thom chu shain inchunga ludan chu alo zong be mek boka Vivian chuan Madeline chu tobo bok chuan a chule a athinge thilo enfia tura akun mek lai chuan Madeline chuan a ngonga chuan alo se saka Patricia thlen meu chuan Vivian le Madeline chu chuat laia anlo let tringa sin danga hanison le ta ila Patricia le Gracie le Madeline chu camper basa omin thaler lama ampan meka Patricia in bus akhal chu tiding in room lama chuan valutin nautele Patricia chu an thatle thatlo thu awa en fila